Ka ril a ṭam em avangin Shillong YMA football tournament ah kan va kal ve a sawhte te hlawm a kuhva zuar te heng football tournament YMA tih te tiang vel khawtlang kohhran tih vel ka inhmang nasa thei em em a ka lung a ti leng thei em em a ni heng zawng zawng hi ka kalsan ta a ti mai ang ehh tichuanin inkhel tur te chuan an intlar a an pian zia a inang lo hlawm khawp mai a hei ah tlem a pan lam te chhah lam te an lo awm a. Tin helai hian hei ah zalena sual chhuak tur ang chi te pawh khan a awm a an an inkhel thiam hlawm em em a hei ani Joshua phei chu a lo thlan vek tawh a ni a in uam a phut na tichuan hei hi zoa ania a nghawngah thir a awm a pui tak a ni pui tak. Nghawng thir chung chuan a inkhel a inkhel tho mai a hei helai mai hian dul hma hruai a rawn kal a Mafaka nia fel em em mai chuan umm. Dawr te an hawng thin a a sirah hianin mi hrang hrangin dawr an lo hawng a tah chuan eitur te intur te thingpui te chaw te an lo chhawp thin a chuan momo te kan vei a zan chuanin ehh rilṭam em avangin ka haw a ka haw ka ti dawn nge Shillong atang chuan tura lam panin ka la ka pan min lo zui char char a ah hmawm sawm a lei a ke aimah hianin chips eng ilo hi a lawm zawk a ehh network network bus ah dar 16 leh min 33 a ni e hmawm sawm te kan ei a hei ehh ih Guwahati a ni lo Barapani kan thlen dawnah bus kan ti ding a kan zung a ni chuan kan kal zel a Guwahati lamah kan kual a tichuan hei hospital pui tak tak te a awm a ni Guwahati ah hi chuanin. Chuanin chawina hmun kan thleng ta kan rilṭam em vang hotel north east ah kan va kal a eh ka pa chu thil ah ka eipui a ei duh duh erawh ei duh tawkin erawh ka ti a chaw leh arsa te vawk ah kel sa te kan ei a kan puar ve thei lutuk a tunah hian dar khat tura zing hma lutuk khawvar hmain kan thleng a amaherawh chu hei puri dawr te an lo hawng tawh a an fak awm ang reng khawp mai kan hnah te hian kan phun kan phun a khawvar hma a puri zuar ehh auto lo khalh tih te an awm thin a chandan te pawh min lo ngai tawh a nih hmel a tichuanin hemi ni hian staff meeting te kan nei a hei vai dar hruang pawh a awm ve a ni umm. Tichuan ka pa chuan eirawng a bawl ta, a rawn awm atang hi chuanin chaw te pawh ka ei ve chho tan ta ka lawm khawp mai, ui hian min ngaina ka tih tawh kha. Chuan ui khanin no an lo nei a, an lawm awm lutuk a hei, an thiang te an lo mu a, ka lawm ka lawm ve tawh chuan chawlh hun tur an lo chhut a ka thiante ho hian vai sawh chiar buh chiar ka nei a, umm a tui a ni tih mai ang chuan kan office hlui hei department ka zawm tir a ka va thawhna kha a nia chuan bulah chuanin thingkung kan va phun a thing hi tih zauh zauh hi ngai thin a department a thawh chuanin chuan ka sana ah englo na a a bun avangin ka va thlak a chuan hei tura super market nia thil lei tur hi tam ang reng a ice cream ka va ei a tichuan ih. Zuali te inah chaw ei chaw kan ei a ni chaw eiah min sawm a min sawm ve hlauh mai a hei awm awm hi nia chuanin a dawt a rawn lut tur hi Eli a nia an fel khawp mai an ni hi parlour ah an thawk a ah ti hianin an inah hianin kan pa faiin chaw ei turin min sawm bawk a bawrhsaiabe te hei khawvela ka duh ber te zinga mi i rawn ba i rawn bah. A nia hei a innei tu zual hi nia ama siam a nia a thiam em em a ni thiam tak a ni chuan kan ka ril tah em avang chuan chaw chu kan ei ta a tichuan eikham ah ka lawm em avangin ka lo seng pui ve bawk a ah chawhmeh englo chu tichuan ah nula te chaw kan ei pui ve kan tia amaherawh chu ka pa kha ah lak zawk tlat mai hei thla te an lak pui a kei chuan chhuan lamah. An thla an lak pui lai te chu video te lo lak lo vlog vel a ah mi thenkhat hi chuan thingpui sen te an en thin a kei chuanin thingpui paw hi thingpui a ni ka ti tichuanin an ui te nen min rawn thlah thlap a zuali theu chuanin tichuan ka pa nen chuanin zanah chuan kan haw ta a ui hian min ngaina ka tih tawh kha an ui innei tute ui kan lawm kan lawm takah chuanin thingpui te chhang te. Min rawn chhawp a a tihzia thei khawp mai. Chuan ka rilram em vangin ih D_C canteen ah kan va kal a chief minister a rawn kal avangin helai hmunah hian ah helai hian lo ei mai ru an ti a an va ei ta mai a hei hi Avinash a nia ka malis a ni. Chuan kan accounts branch ah kan awm a keini hi an thian te ho in chung atang hian an rawn chhuk a ah an rawn lut hum hum zel a chawi tur te hian min rawn sawm sawm a light te an rawn off a. Min ngai ve thei viau ni. Tichuan ui hian min ngai na ka tih tawh kha. Tichuan ehh ui hian min ngai na ka tih tawh kha. Kan rilṭam avangin Chanda nen kan va chhuak a, ih thawhpui thar pahnih kan nei a postman an nia chumi chu in luah tur an zawn avangin kan va zawng a keimahni zawk chuan kan va tlan kual a hei Mizoram khawi lai khua khua emaw ni te pawh ang hlawm khawp mai tura hi nuam a ih thing leh mau thil hring hmuh tur hi a tam a tin hei Aizawl ang maiin step hi tam em em mai kan chhuk kan chhuk a a chang leh kan chho leh a tah chuanin mi pakhatin in luah tur ka nei e rawn en rawh u an ti a an chhuk char a an chhuk ngar ngar a tichuan tilai hmun nuam lutuk hi kan va thleng ta a ni. Eh an inluah tur pawh a chhe miah lo. Umm dekhe na pura tiles laga liya floor mein. Arey aur aur bhi kam hai. Tile hlang tile hlang ania eh amaherawh chu an duh aiin an ti to hret a an luah ta em chu kan hre lo va inchungah hei puan phona te pawh an nei a puan phona nei in hi tha saw lai saw kan veng a nih saw ka inluahna veng kha hei tura tlang ania sang ve tak chu a ni a nuam em em thawk hi nuam em em ka han thaw teuh mai a eh tichuan ah in luah tura te chu chandan chuan a va lam a hei zualin a rawn kalpui bawk a a laiah a rawn thi pulh a. Ah rawn thi pulh phei a ni chuanin eh eng nge kan tih dan canteen thil hi kan buaipui nasa ei leh in tur hi. Mar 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 salary mar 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 de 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 salary sai Avinash salary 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 sir fraud karna hai ek fraud account khol Vai ho zingah hian ka awm a ka ka tawng hnem ta riau in ka hria a ni chu chuan hei eng emaw intiam kamna te hi sawipui hi ngai thin a chuanin Avinash an vai tawngin a sawipui a keimah an sap tawngin ka sawipui a kan kut dan ang chu ka duh chiah lo va ahh hnam thenkhat chuan lo hmuh se an duh lo viau mai thei a amaherawhchu kan tling tla thei hram a chuan nilai zan inkhawmah ka va tel a ka pa chu natinge aw ka phone a lak loh leh ka tia a hruaitu lo nih vang kha a nia hei ka va kalna chhan ber pawh. Ahh ni dangah ka tel thei ngai lo a beirual hun lai a nia ih hei kan thahnem thei khawp mai tura kohhran hi ei leh in a awm vang hi aniang tichuanin kan thu kan thu a ei leh in an siam hlan chuan tichuan kan ril a ṭam em avangin ei leh in chu kan eiin kan in ta a ni hei hi S B I ahh general manager in ka hria a puma enga te in a nia a nuam em em a a zau em a ni hei inhmuh ang hian. A zau em em a. Chuan a upa ho, a upa dan dawt khanin ei rawh u kan ti a, ka naupang, a naupang pawl ber ka ni bawk sia, ka ei har khawp mai, ka pa pawh a vei a vei a, ei tawh mai ru rawn ti thin a. Chuan hei a inneitute fanu nia a lawmawm em em a ni, a lawmawm tak a ni, ka lawm a ni. A inneitute nupa Puma Enga leh U Lawmi te U Lawmi aw te an nia. Tichuan chaw ei a tirah chuanin ahh kil deuhah ka va thu a chuanin chawbel chu ka hnaih zel a tawpah chuanin an eitur chhawpnaah chuanin ka va ei ta a ka va kil hmak a tichuanin aw rorel a nen helai hmunah hian hal ral thil i va hlan ang a ti a an va chhuak ru a sava hian mi ngaina ka tih tawh kha tichuan tura khawlum em em ah chuan ruah rawn sur a a lawmawm khawp mai ruah rawn sur avang chuanin kan rilṭam em avangin thingpui kan in a hei hi K_T_P committee kan nia kan tam lo a amaherawhchu chu kan inlungrual em em a. Kan inhau ngai lo chuan hei u Dominic a e Pu Patrick a ka join tirh pawh a min lo ah ti thlamuang tu ka ti dawn nge chumi chu a haw lo hun ta a Mizoram ah an transfer dawn a u Dominic a hian nau a nia helai mi pathang a nia saw saw Zuali hei ka pa tichuan thlah nan ah zanriah eiah min sawm a keimahni zawk hian kan sawm lo a ni ka tih ang nachang kan lo hre lo a kan inthiam lo khawp mai a amaherawhchu. Eitur a awm avangin kan hnial ta lova kan va kal a chuan tui ti takin kan va ei a chuanin a tukah hei ah eng emawni hnathawh piah lamah hianin office ah hian thil tih tur hi lo tam khawp mai a amaherawh chu eitur a chhawm zel a. Kan lawm thei lutuk eitur awmna apiang hi chuan kei chu a hma la pawlah hian ka tel thin a hetiang te pawh hi kan va lei a nia. Kan sem bawk a kan sem piah lamah kan ei bawk a chuan banah kan ril ṭam em avangin samosa kan va lei a ah a hriat a hei kan treasurer ania chuan ah hei hei ṭhianpa maitei ṭhianpa Rahul a nia ka artui kang thi rawn en dauh dauh zel a ka kang thiam a ti aniang eh tiang fian hlai pui hian chuan hei kan cook Kan ti dawn nge? Thingpui a siam thin a mi rawn pe thin a ni. Chuanin Office ah chuanin meeting te kan nei thin a ahh eng nge mawni hma lakna maw kan tum ram kan tih te target kan tih te kan nei thin tin ihh office ti fai tu kan chawi mawi a hei kan pu hianin eitur a pe a amah chaw a pe a puan a vah tir bawk a a chhuan awm khawp mai ani hian office pum pui a ti fai thin a chawimawi thlak niin ka hria chuan ka ril ṭam em avangin fan te ka vai a dawrah lei hlei lo.